Umm hei le lo kan thleng a tihian hei helai thlam a ni a eh hei thlam te hi lunglen thlak khawp mai ah kan vanglai hun te kan ngai rum rum mai lo maw le umm hei thlam a ni hei thlam luh ka hei helai hi thlam bulah hian ek in te an siam a a va lunglen thlak em umm he lamah kan chho dawn a ni khi lo kan fang dawn a. Umm he lamah hian lo kan fang dawn a hei helai te hi an lo hi a tha khawp mai a tichuan hei thlai te hi hei hei hi bawkbawn a ni a tichuan an lo hrim hrim hi hei a tha ah a phai bawk a mau hmun mau hmun hi chu lo hi lo tha zel a nih hi tichuan hei. He lai hi thingtui luang ah hun lo pe ke lawn a hei um eh kan sawm fang hmun mawi an hei eh hei uma lian hi pawh uma lian hi pawh ah hei a mawi khawp mai um Umm Uma Liani pawh hei a ding a ka la tawh aw chuan hei helai hi hei helai te hi an lo hi a tha em em mai a hei umm helai hi Mapui leh a ram neitu nu helai hi a awm a hei ram neitu nu a awm a. Saw saw lai phei te saw thlai hi a tha em em mai a ni vaimim te dawl te hei helai te hi hei eee a va lunglen thlak em pu roding lian an kan sawm fang hmun mawi a tih kha kan sawm fang hmun mawi a tih kha a dik tak zet zet a ni umm chuan he lam hi kan kal ang a umm hei he lam te hi an tram te hi tha. Hei trampui tramkawr kan tih te hi a tam em em a umm umm helai te hi an lo hrim hrim hi a zawl nuam a nih hi a awih miah lo umm hei mai helai te hi fanghma te lo par tawh hei fanghma te par tawh a tichuan hei he lam te hi a nuam khawp mai a umm saw. Lo lunglen thlak ve aw buh hi chu la to chiah lo deuh a hei an fanghma te pawh hei lo sen a lo sen tam tawh mai fanghma te pawh hi umm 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 he hei hei lai fanghma pakhat a rah a mahse kan lo hrilh avang tunah chuan umm umm hei a nei tu nu leh mapui fanghma in chu a in hnial nasa khawp mai a in hau a insual em lo turah chuan ngai ila. He lam te hei a nuam em em mai a ni khu khu lampang te khu umm hei eke pawh hei a vei thauh thauh mai umm umm he lai te hi umm chuan he lampang liam thla te hi kan thlir thla ang a vei mim te hi a tha em em ringawt mai a ni umm an lo hi. A lei a tha a hei buh te a lo to tawh a then then chu umm tichuan hei helai khu umm umm helai te hei veimim that zia hi a va lunglen thlak em kan sawng vang hmun mawi padingan a lo tih hi a lo dik khawp mai umm lungrual ten chuan ka nuam e sawmfang hmun mawi. Thal fo vang tur ni eng hruai hnuai kar an an tia mi kha. Tichuan saw saw lampang ram te saw lunglen thlak khawp mai a. Hei an vaimim te pawh hi lian tawh khawp mai hei a vui lek lek tawh a nih hi. Umm vaimim te pawh hi a vui lek lek tawh a. Umm he lampang hi buh kha in tha peng e aw. Umm. Umm hei helai hi khu khu lai ruam te khuh a va lung lian thlak em hei umm hei buh te helai buh te lo to tawh tian te reuh te te in lo to ve tawh a khu khu lai thlang lampang te khuh thlam a lo lang leh a tu tu thlam hi kan hre lo a ni erawh chu umm khu khu lampang te khu khu lo a ni a umm eh. Mapui kha ka rawn la che bye bye rawh le helai hi kan thlarau mi arsi pathum bel pahnih an ni a umm thlarau lamah che sang tak an ni mahse ram lamah thang chhuah an ni bawk a ni hei an ti nasa khawp mai a va lunglen thlak em. Umm hei tunah hian Uma Lianin pardi la mek a umm hei pardi te pawh a lo awm tawh a a lo hrim hrim hi a tha anih hi an an ram leilung hi mau hmun hi chu a lo tha duh zel hrim hrim a lo ah hian maw umm umm he lam te hi saw he mapui pawh vak nasa khawp mai umm tih kha.